program poi mo taka KTLul thu soi turin minan som vea kalome mema KTP angveng branch te chunga long thu kan soyat lal pa mingin chibai kan bu bok cheu ani zanna hian thu pui pek kan nia chuta chuan kan thu pui ka mu ti ra tang khan a phurom katia Lehkhabu chhiar le KTP ti hi zanina kan thu pui tur ta la kan ho tu ten an ruat ania pathian thu i longai thlamu chang khat lek ka chhiar dona Timothy thon ni bungli chang so pathum I local huna troas khuwa karpa ne na korfol ka hu chhia kha Lehkhabu te nen khan ron kingla savun lekha mo khan kingang che nalpana thukan zatan mal so se zanina hian kan soita kan khan Lehkhabu chhiar le KTP ti kan soidon ania aphurom ti na chan kania kema nun shim shim ken let hian Lehkhabu hian na satakin ka kong min sia saka abik takin rin na hian ka kong min sia saktu ani he hea Keirol kan ni chhuatir high school kan kalai khan science hi ka tui thin khopa abik takin biology hi ka tuya chubi kan zirlai chuan ka zir sual deuh nge ka khelova karinai khan karin na ahmonga high school kan kala St. Paul sa kan kala amaro chu Darwin theory kan ti te natural selection kan ti chi te kan han chhiar khan rin na satakin min soi hinga pusheki mate nom na chuak chi alova chuti lai chuan depression an ti te kha kalo nei dai to ti te ka ngai to le tu nu hian khamia wang kan satakin han satla ka to ka kema amaro chuti lai chuan kaputea reverend kelal thangmoya chinga veng pastor chief pension ta kha khami Lehkhabu pathian thu zirlaya Lehkhabu te ka fu lawa chung te chu ka kwai thanok noka chung ka chhira tang chuan rin na konga ke ka pen chun zong ve le ta chuya tang chuan apologetics po hi ka tui pha chun zong ta ke nge ani chu wang chuan Lehkhabu hi rin na konga hi ka ke min khat tu min kal ngil tir tu ka kong min sia sak tu ania chu wang chuan zan na thupui ka soi tu ra po hi ka lom viau ani program in short cher son de wangin an kal de zung zung anga Lehkhabu hi eng wangin kan chhirang ti zanina hian tlema zonga han soi kan tum mai don ania apakhat na chuan Lehkhabu chhiar chuan thu min thiam tir ti hi ka soi du masak per chu ania kan no pan lai hian ka mit thlaum reng thina chu kapa Lehkhabu te ania kapa hian thatin hian readers digest in move hlomin karinga tlemarol u deu chuan tuna hian chuan tok tak ge a readers digest kha acha thina thatin hian da ka hian ron thleng thina keni no pangti ta ka ron thlen vele hian a kom te kan no pot thlathuai thui thina a chung thu kan thiat thiam le kan tui zong te kan lo chiar ve mok thina an fiam thu huang laughter the best medicine ti section te kha kan lo chiar du lai te kha ani vel to ka khatiang ang si teng te kha kapa Lehkhabu te kha ani hloma kapa hi thingtlang no pang thingtlang a sikul kal lekhazir na po buma lutuk lo ania wangin thua teng te hian thiam tok lo a in ti ni ka hria chumi wang chon Lehkhabu teng te hi a leina sa chhiar na sa Chanchinbu te po hi a chhiar na sa ani telegraph kan tiang chi te kha Times of India kan tiang chi te kha alla thina a chhiar mai hi du tok lova ri lova chhiar hi du tok lova ari kher te hin a chhiar thin ani chu wang chu ni mai theya phaya teng te sarkar nan thoka phaya teng te meeting an kal hian vai ho zinga namdang ho zinga po hian in thlahung lek lo hian sap tong lamnal tak chu ni lo mai thei amaro chu in thlahung lo le ama du ang tho thang soi thei tur hian chuan ama khan thiam na chunga lekha chhiar na tang te chuan alo nei ani hei Lehkhabu kan chhiar reng hian thu zia kan chhiar reng hian thu in rem da na hi kan thua ka hian alo in son luta hetia kan soi le don hian thu kan soi le don hian kan ril ruwa thu kan lo ngai tu lok thin awang hian khang Lehkhabu kan chhiar alo in rem da na te kha kan thua ka hian alo in rem fel to thina chumi wang chon lekha chhiar tem teng te hi thuan thiam bik an tia tak tak ni mo
ataka ni chu karing nge a doctorate degree ka ti chhotan tir hian min kai khoi tu professor Jyoti Kumar ania a PhD a guide masak ber kan nge a ani po ka zam ve ning ka hia amaro chu min tong thamuana thesis doctoral thesis hi pakhat mami kala zia puilo na a thata ka zia dan chu ka thiam lo mai thei amaro chu thesis hi ka chhiarnem em awangin Lehkhabu ka chhiarnem em awangin thuziak thalo hi chu ka hria chu wa chon kan kutnu hi chu a thadon ani ti loin thamuan phot mai te min tia chumia chu adik viewin ka hria le ka chiam na sa ani awangin kha professor ka ama soidan nge ya po kanu pui nei ni pon Lehkhabu ka chiar atia chu tiang vela le khangai na ani awangin thesis minan zia chua puya kan thenu ta ma ne na aron thai centre chu ka helai ti dang lamangai ron tia thesis kan zia zo to nu Lehkhabu kan ti chua nu khan ke ma nge in kan chir po hian rin ai khana lo ngai nom hi ka tia thu thiam ni tur hian chuan le kha chir nem ni hi lo ngai don ani ti hi ke ka pom dan ani a chu chu pakhat na kan soi du chu alo ni phota apa ni na chuan Lehkhabu chir hian rilu ru ti hisel ti hi apa ni na kan soi du chu ani a he exercise hin la ve thin hlomin karinga ron kal ho po in fit mel hlom viava cycle hi ka khal thina in veng vel poi ka ron tlan tang fau thina yen tu nuwa hian hei in ti sek tumin gym kan kal ve chu nia kum khat vel kal towa kari nai chon khoi lai ma hin sek vak lova amaro chu tai ma tak hian kan kal ve lau chu ni a taksa ti moi tur le tinal tur le ti sel tur hian chuan exar lo la khi ngai na sak hopa nula te hian gym te non joina sek ka lawania anan tingal ro te kan nu hi lo za thina sek tur hian pe fe poni se an sek mai lo ti hi chiang in ka hia chu ma chon hlau lu tuk tur poni lo sek hi harani amaro chu ni tina lo ti chau chuan thalai le ro zok te ken sei kum upat lampang no ti kan ni kan sek mo poni mai theya le ro de lek chu anon sek nan theyang reng khop mai taksa exercise an lo la hian taksa lo ki se la alo na la alo moi mai thin chu tiang te chuan lekha kan chhir hian kan thuak ki kan lo exer hi lo nia ama kang reng khopin ka hria kan thuak hian exercise hi lo mo ve le ka chhir hi chumi atang chuan alo hmuwa le ka chhir tha chuan an tia lom ril ru ti hisela thuak na tho ti tha a ril rungai tu na te ti thianga hriat reng na ti chak an tia tun tlai khon nuan zir chuan a pe chun alzheimer kan ti po hi le ka chhir na sa tan hian chuan a chance a sang vak lo ten tia chu van chun alzheimer tar a kan hlaw ani chuan tuna tang hian lekha chhir lo tai la that kan ring ani kan khovel nun hian ngai to tai la kan ni khata kan dar kar khathian la chuak chin tai la khovel thil sang be yan min chia pia na sa be ma thok sang a mu tur sang ri sang le a thil chi sang hi atam em a chumi a function eng health stress kan ti te hi kan lo nei na sa hi alo ni a amaro chu antialo lekha chhiar hi meditation ngai tu na ti fim nan tan hian alo tha em mayan ti phek ruk lek hi chhiar la ri ru le ti tak setin phek ruk hi chhiar la phek ruk chi da tang hian chuan khovel danga min lo hroi to wangin ni china kan soi stress kan ti eng hel la rang kan nei teng te hi chumi atang chon min lo la bo to a chumi wa chon taksa te lo fi se la ri ru te alo thiang thin ani Nuvan's health ho chuan an soi dana chuan Lehkhabu chhiar hian dakar chan ve mo mil so panga vel chhira tang hian kan lungphu hi amuang chana anti lungphu lo muang chuan kan tha ati dama antia kan bp sang tur teng te po aveng bokari antia chu wang chuan lekha chhiar hi ril rutan thrisel na ani mai pialama taksatan po thrisel na ani functional MRI and tiat thuak en na hian an zir chianga chumi te chuan lekhan chhir lai hian thuak mun sang chet kol dan an ena chumi chu thuak a thi sen luang kol vel tan hian a thrisela a poimo ni ti ten an lo soi nge ngia hemi thuak a neural pathway an ti teng te po hi chumi chu na ti thani an ti ani America rama Emory University a zir chen na chuan thon thungai nom tak rilru le ti tak zeta chhir hian thuak a karen in pekual hi alo mu mal thina
chumi chu kan chiar lai chung ringot poni lo ninga chung vel bor chumi chuanin kan thuak a ki hriselani an tiani chu van chuan le ka chiar hi a tha a hei phone a teng te po kan chiar thei ni mai theia tablet a te po kan chiar thei ni mai thei kindle kan ti te hete nga te point lekha chu chiar thei na me mai amaro chu Norway rama Stavanger University nan zirna chuan hemi Lehkhabu ngei chiar hi a hlokani an tiani a chan chu Lehkhabu ngei chiar ho teng te hi an hriat na a chak bi ka a chan chu kutin kan kuta kan thil hriat na le kan thil ken le kan thuak te kha lo in zoma chumi wang chuan Lehkhabu cha zong kan kutin a zuk hriat thei te Lehkhaphek kan an phek te tin Lehkhabu ri zong kan kutin a lo hriat teng te kha kan thuak nen khan a lo tang kop thina chumi chuan kan thuak a ti hrisela thil hriat reng na ma mi son ti rani an ti tlat ani lekha chiar hianin soita kan thu min thiam tir sakli ani mak tani lo riu ru ti hrisela taksa a ti hrisel bok ani apa thum na chuan Lehkhabu chiar chuan ngai tu na ti them thiam Lehkhabu chiar le ngai tu na ti them thiam ti hi zanna ka soi chak ber zingami ani he ke a hei kan no pan line Lehkhabu kan chiar na sak mai a thina na TV te entur on vak lawa kan muro pui ber ka chu Bangladesh khani maya Bangladesh mu thei tur point sikul pui konvel len te lo ngai ke ni venga tang phei chuan chu wang chuanin sap film memo sap cartoon teng te kha mu tur awanga chu wang chuan Lehkhabu kha kan chiar na sa ni Snow White kan ti te no pang thon thu Cinderella kan ti te Beauty and the Beast kan ti te kan an chiara angai nomi kan van ti thei tak Snow White kan chiar lai pe chan an ngo dal tur zia te kan ngai tua a sama dum hlapanga mel tha do mel tha ka tiang tak teng te ka Snow White kan ka va bel ta a thon thu chiar lai tiang chang tu noi kan ngai zong vung the ni chu tiang tak me chang kan ngai tua na a ti them thi amani Beauty and the Beast kan ti ram huai a ram sakol ngei po tu dai thei tur ko pa mel tha le pian na te kan han chiara suam tu na mel tha to tur te a nal theyang tur ber te kan suam ta chung te chu a chang tu nu kan bela chiar khan no mani ke ni hun lai kan nula ke ni rol nula ho teng te khan MNB khan chiar thina tun lai me te nan chiar to ngai lo in ka ria khata MNB chiar te khan chang tu pa te ka chu tall dark and handsome an tia sang deu hang deu tina ni keringa dak ti kha chu le handsome mel tha khatiang te kha an chiara a chang tu pa tur teng te kha an suam tuan mel teng te kha ngai tua an ngai zong hluwa no theri phai le kha kan zir lai kan chen lu pakhat chuan re la khan MNB song vel bor kha chiar zo deu fek khan ka ria go hat ye tanga chenai kan kam chung khan chang tu pa teng te kha ngai zong chok em a bin an shit vel kha ania chu tiang chuan Lehkhabu chuan kan ngai tu na kha ti them thiama kan suam tu na kha ti tho thin ani amar chu tu nu teng te chuan media dang te ron chak chho chun zom ta he film te anon siama ni chila kan soita kan Snow White ta chuanin Kristen Stewart te non chantira Beauty and the Beast a chuan Emma Watson te non chantir ta Cinderella film a teng te chuan Lily James te non chantira ama kan suam tu mel tha kan ti teng te khamin dak sak ni Snow White kan te mi thla mel tha em ngo em nal em kan suam tu te ka tu chuan Kristen Stewart ti tum deu bir ber mel alo lang towa chia aboi thak zo fek to tu na hian chuan ngai tu na them thiam kha ti bo fek ani chu wang chuan Lehkhabu hian chuan kan ngai tu na teng ta hi ti hriama suam tu na te ati chok thova chumi chuan kan hmalam pang huna ta na hey entrepreneurship lampang mani kut ko izon na boy pui thin kan nia chu tenga phei chuan creativity kan ti ana chang hriat na kan ti te phei hi chu kan ngai poi mo thin ani khang teng te kha kan tle ro lai le kan no pan lai kan ri ruwa Lehkhabu na ron tu teng te kha tu lai kho vela yan chuna tam vak to lo mai thai tin Lehkhabu hian chiari la a chunga hin kan zuk cheng the ni mandewa khan Millennium Center a son 7D ti mi kha tiang kha thila rem family ho ta kha thil kan en teng te kha 3D ni mai ba ka khan tuiten min on puwa 3 min on che mani kha ai po khan ata thu tin ka hian Lehkhabu chiari chu trung kha chu chetan bagata Lehkhabu 2 states apathian thulu tuk lo Lehkhabu te po ka soilam ani chu 2 states ka chiara ka in thluwa greng khome ka chiar tu yu tu kha zing dar nga thleng ka chiara chiar zo fe zan kha chungin a chan chu engdang ani lowa a chang tu pa kha
Chennai an nathok tura zukal khan ke ni Chennai om thim lekha zir thin kan ni wang kan a Lehkhabu a nungam bakam ati teng te kha kan college veng ve khania kan college kalna veng tin Sterling Road tia zia ho teng te kha thi sakordar kar khata cheng khata kan ho thin kan khalna hun teng te kha ania chu wa chala Lehkhabu kan an chiar teng te kha mi thlai na lo lang zut zuta a hmuna kan zuk cheng vea sambar rim thak deuh cheng chuang te rasam thur chek chuak te vada te idli kan ti te dosa teng te kha a Lehkhabu ron ziek te kha ka hin a ron nam suak wang kam the ani a Lehkhabu kan chiar kan tui tak tak chuan chu Lehkhabu min pek the ani ma se nu a film an on siama two states kha ino en ven karinga alia batit ten on changta chang tu nu mer chalu tu ne kan sia teng te kha alia batit tum bir ber te kha no ni le sel to maya a boi thak zo vek to ni chu wang chuan Lehkhabu han chiar hian chuan kan chiar tui tak tak hian chuan a en tu ni lovin a chhungai kan zukum thila film te chu munom khok mai tu nai teng te po film frang frang te ron chho kan entry amaro chu henga hian chuan a thir tu kan ni thina Lehkhabu kan chiar hian chuan a chang tu pa a chang tu nu kan ni thei tlat ani chu wang chuan hetiang tluka thu ka min kai lu thei hi Lehkhabu chiar ba khi a mang lo nia tin khovela hian thil thar ron ching chuan na ron chin chua hi innovations kan ti hi Lehkhabu tang hian a nuam mai ani tum kha chu kum sang kha zaria som ko le panga tanga sang kha zaria som ko le pasal inkar khan Lehkhabu pakhat sap pachal British sap pachal H.G. Wilson aziaka chu the war of the worlds khovel in do na tinani chu mo chu bi Lehkhabu chu ziaka chu Lehkhabu chu America rama alo la chonga sang kha zaria som ko le pariat chu vel bor khan chu Lehkhabu chu Cosmopolitan magazine chu na ron chua chong vea lo chiar tu pa pakhat scientist pakhat Robert Goddard ma chu pa chan lo chiara ngai nom hi ti MSc case na te mi anin tho chho tir vel te kha kha Lehkhabu a thon thua zia ka chiar khan ama khan siam a chak ta tlat men chu wang chuan mar sang kha zakwa som ni le paruka khan khovela petrol mang ten tira petrol chu ni mi ala bang ma se liquid fuel mang rocket siam tu ma saper ania he Goddard a hian H.G. Wilson Lehkhabu wangani tina soingat ani Lehkhabu hian chu tiang na chang hiat na innovations kan ti te le thil thar siam chula teng te po chu alo ir chuak to thina pakhat kan soile lok teng chu tiang zinga chuan sa phawin hei mi sualan man na silai electric silai taser an ti hin shin karinga hei po hi Lehkhabu in ro ir chuak ani antia tum kha chu Tom Swift and his electric rifle ti hi Edward Naziaka chu mi Lehkhabu a chuanin Tom Swift a khan silai electric rifle khan ya chu mi a chu NASA scientist pakhat Jack Cover a chuan alo chiara thariu khan hia khate electric silai ka siam atum veta sang kha zakua somsari le palia khan taser kan ti hi a siam chok ta ni taser kan ti po chu TASER kan ti po chu Lehkhabu minga Tom A. Swift electric rifle ti abultan tir zel laka rem khom chu ani chu wang chuan Lehkhabu hi anin khovela hian thil thar hi ron ti chuak thina Lehkhabu wang hian thil thar bui tak tak te aron chuak thina atom bomb kan ti te helicopter kan ti te solar power kan ti te credit card kan ti debit card kan ti te zong zong po hi Lehkhabu ina ir chua vek ani chu wang chuan Lehkhabu hi ana chang hian na tur tan hian lo tu mai hi alo ni a National Book Trust ho in zirchian na India rama han le ya Indian ho hian chuan in kum khata Lehkhabu som ai tam lo an chiar tia amaro chu khovela mi hausa Bill Gates a chuan in kar khata Lehkhabu pakhat tal a chiar ani anti loi sia tin Elon Musk kan sia aron hausak chho dona ai bo sai chho lai vel hian ni khata darkar som Lehkhabu chiar thina ni ten tia khovela mi hausa ton ton soi Warren Buffett a teng te pei chuan in ni khata darkar ria tal Lehkhabu chiar thina tian heng ho teng te an man viau wanga Lehkhabu chiar nem an ni reng lo Lehkhabu chiar an du wangin hun anin siam ani zalina hian ke ni KTP member teng te hian Lehkhabu hi ingjang ye kan chiar
kar khata hian engzan nge kan chhiar kum khata hian engzan nge kan chhiar ngo ti hi rilro hian kalo ngai tu ve thina ke Lehkhabu chhiar hi nuam ka te ka sum kalna tam ber po hi Lehkhabu leina hi ani fo thin ani heti zong hian ngai tu ta la Lehkhabu hian mi in kum an dam chunga an thil mu chua tha te an on zia ka dam chung ka man ve ngai lo re lo te chungin an ni dam chung fin na teng te kharai lo te chungin kan lo zir the ni Lehkhabu kan chhiar hian thil enga mon no ti sual rem rum an pal thuk rem rum to nu thil an mu chua teng te an on ziak choka ka ti sual ve rem rum ngai lovin ke chon khang teng te kha ka lo la chong ve mai the ani chuwan chon Lehkhabu hi fin na ani a hrisel na ani pialama anat sang hriat na min kai foi tu ro pui ta kan the ni a top nan ta la kan soi du chu Christian te hian Lehkhabu chhiari kan in me hrim hrim Christian te tan hian Lehkhabu chhiari kan ti tur ani hei ke ni Protestant ho chuan sola scriptura kan tia Bible chau kan ti na ani am chu Bible hi kan rin na in nga na ani awangin Bible hi chhiar tu kan ni chung khat chu pathian om ring lo professor pakathian azir lai te na Christian zong ban pharu atia bana phartira khami ban phar zinga kanani le Bible chhiar chok to zong ban an phar le tewatia rinai khanan lo tlema kha pathian om ring lo atheist professor kha ashila hai dewani inga tinge in Bible chu in chhiar chwalo pathian thu nia in ring ani si chuan ega tingin chhiar lo ke pathian thu le pathian ril ru om na nia hria le pom ni tai lang chuan Bible hi ka chhiar ringot lawang azirin ka ziranga achipin ka chiptar fekam atiani voina hian Bible hi enga nge ke ni hian kan ngai pathian thu chuan na kan ngai ni chuan pathian thu ril ru thu pathian thu ngai nom pathian che chat dan te kan mu thena turatan hian Bible hi kan chhiar sa don lom ni ti kha zanina hian han ngai to chun zom tai la thain ka hria ei ko ran chiak tir khanin thu zia khian ngai poi mo khop maya ei thu thong thang Lehkhabu ho teng te hi edi somnga tanga edi sompo vel chunga zia de vekani antia Galatia zia ka hi edi somdi le pariat vel bora zia man ani mai theya chuwan chuan ko ran chiak chang tir chang reng reng khan lekha zia khian warani ziak le chhiar chun thiam lo hlom khop mai an tia kha ti hun laia literacy rate po kha niam khop mai amaro chu lekha chhiar thiam lo po kha chung pathian thu lekha thu tek te chu in khom na ten chira an ngai tha thina ni Ignatius akhanin ko khanin khom chung changa ziaka edi za somnga vel bora khan ko khanin khom pathian an biak da na chuan memyor satia tuna kan Chanchinbu pali teng te hi atheyanga thui beran chiara I khomna president dan tian chairman an yang chu khami kai khoina hnoe khan kha thu kha an chiara an ngai tha thina ti Christian ma sa teng te khan ziak le chiar po thiam lo po ni seng le kha ziak teng te kha an ngai poi mo an ngai lu ani zani nai kan Bible kan Chanchinbu teng te avik takin kan Chanchinbu teng te Lehkhabu ro pui ni ti teng te hi soi chua thiam ka cha khop maya khati hun lai kan Chanchinbu vel boran zia hun lai vel bora kan Greek chunga thu zia da na hi kong ni chini oma antia pakhat na chuan book hand style antia chu thu moi em mai horop moi em a uluk taka zia ani loma chumi lo le chu documentary hand style antilea chu tlema polo de le ka zia kan ni hei receipt kan ti te contract kan ti te lekhathon ti ten zia na ani ama so zok book hand style an ti kha chu Plutarch ka te Herodotus te Aristotle te hoi an le kha zia uluk taka nal taka zia thiam bik te an zia tir ho teng te kha ania maro chu kan Chanchinbu anan lai chua vel an mu chu ho te chu chumi patni in kara chun atla zepta ziak moi u chuak le u tuk ni chuang si lo ma se uluk le moi tak si ziak alonia chu wang chon informal unsial ten tia reform documentary style ti te pon an ziak e ngia kan Chanchinbu teng te chu tinga uluk taka ziaka in hlan chon te chu alonia tin hei Lehkhabu kan ti hetia keu thei Lehkhabu kan ti phei hi chu Christian te amang na sapol amang na saberte kan ni an tia chen khat phei chuan a soi war phei chuan hemi Lehkhabu kan ti hetia keu theia heta zang pakhat neya Lehkhabu keu thei hi Christian ho te ti chuan yang te pon ti nge nge ni a chan chu edi zani vel theng khan thu zia greng reng hi chu a zial vek ania ma se
achang tirte atangin edi za ti chhovel bor atanga Christian te Lehkhabu an ti ho codex an ti ho ichu Lehkhabu ang hian a om deuh vek zelia edi zalivel thengpua alar azial ani vek lain Christian ho teng te ka chu kum zabi khatna khan chuan Lehkhabu an mang sa to achan chu Chanchinbu pali teng te hi volume khata da andu wangin lekhathon chen khatte nen volume khatan da du thina wangin zial chi ni lo wangin Lehkhabu ang hian an lo mang to thina ni tin khati hun laia Bible an zia dan tek tek uluke ema pathian biak thena tur khop hian an lo zia ka chumian zia dan kong mang pakhata chu nomina sakra an ti nge ya chu ta chuan ni tiang kan soyanga ming thiang lim ti na ani deuh ma bera nomina sakra an ti chu Isua kan ti te Krista kan ti te lalpa kan ti te le pathian kan ti te hi zia dan bi an lo nei ani chu nomina sakra an tia entirna Isua kan ti hi agrik tonga chuan Isuos ania Isuos tia ziak full lo hian a ai lai kha an la chu iota an tia agrik tonga chuan a s atom na lai kha sigma an tia a ai le s lai chu hin la chu an thai phei thin ni omzia taka chuan hemi chiar tu tek te hian chuan ai le s chu thai phei nu hian chuan Isua soina ni ming thiang lim zia da ani hi tin chu teng chuan an loin hlan chong thina Christos kan ti te po si lai kha kai an tia le a s lai kha sigma an tia si le s an la kai le sigma an tia chu an thai phei maya chuan lalpa kan ti po hi curios kan ti po kapa ake lai le sigma la chu an thai phei maya tin pathian Theos kan ti po theta le sigma an la a chu an thai phei mai chu Chanchinbu an lai chua tam taka hian za som ko le pakua hin chu ting chu na chuang an om zia taka chuan min chung Chanchinbu teng te chun chiar chuan pathian anga chiar tu pathian soina ni ti kha uluk takin chung Lehkhabu chuan an lo da worship element pathian biak na kha chung an lekha zia ka te chuan an lo tel to thin ani tin Chanchinbu ti hlutu chu asiak tu te an nia apostol te an ni lo poin apostol te hret lai vai te an lo nia chen ka chon asiak tu te po hriat ani lo nuwa Mathaya Marka Luka Zohana ti hian bel chopan tia ma se ani lo tuna hian Greek manuscript Chanchinbu teng te hi sanga le sari chuang vel boran lai chuaka chunga chuan heading aziak tu ming chuan lo na pakhat ma om lo an tia ni chu entirna Mathaya ziak an mu ma sakper chu P4 an tia papyrus 4 an tia chuta chuan evangelion kata Mathayon tin ziak ani chu chuam zia taka chu Chanchincha Mathaya ziak ti kha chuang ani chu tin Marka ziak pasakper an mu chu Codex Sinaiticus an tia chuta po chuan evangelion kata Markon tin ziak ani Marka ziak Chanchincha Luka ziak apo chuting chuan Luka ziak an mu ma sakper chu P75 antia papyrus 75 antia chuta po chuan evangelion kata Lukon tin ziak ani Luka ziak Zohana ziak P66 an mu upat pera po chuan evangelion kata Yonian tin ziak ani chu wang chuan Chanchinbu teng te alut em la chana chu aziak tu te kan thletlat Mathaya te Zohana te Isua zirtir te chu wang chuan angai nom lo thelo alu lo thelo tin Isua zirtir te hret nai vai lukate Marka te chu ho ziak ting te chu ni tlata chu wang chuan kan Lehkhabu kan nei tu na kan Chanchinbu teng te hi angai noma chhiar aman hla a lubok ani amaro chu Bible kan share don ero hian chuan ke mani du dan ta na chhiar hi chu omzia an nei lutuk lo ve thei mi te po a hruai sol ve thei boka chu wang chuan zir dan uluk tak te po ama zir mi te chuan contextual an tia le athui nenge a hoi hriat phop turani ten tia tin enge a thuken a content ti te po hriat angai an ti chu zir mi te chuan exegesis an tia chu tiang tak chuan Bible thu teng te chu chhiar turani en tir na kan pe chin chewanga in hriat dan le in pom dan nen khan aloin ang to lo me thia ti zong hen lo ngai to la Mathai bung som ni le panga chang som lia chuan ti hian kan hua top chep to tin lalber chuan a hne na ti tak me vin ka khila cheu heng ka u nau te ber te zinga mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti in ni
tí nó là cha ngang tí hi kan mu thi nani mi ra thei chunga that chua soi na tura tan helai chang hi kan mang fo thi na u nau ti lai hi han la lok tai la u nau mathayan u nau ti mathaya je ka u nau kan ti tu nge ning le u nau te ber re thei ne na that chua hi pathian thui min zir tir chu ni reng amaro chu chan funga tan chon helai chang hi aman chi lo mai thei a chan chu lali so Christian mathai je ki chhiar tawla vai hian u nau ti khoya nge man u nau ti man na chon ama zui tu te ama thungai kha tu te ama ring tu te soina ani chu wang chon mi re thei te e chunga that chua ro u ti soina tur ai ma chuan ma ni ama ring tu lali so Christian ring tu kan ring tu pui te ber te chunga that chua atum tum soina ani helai hian ani mai thei ti zok teng kan soinal tu pa chu tiang chu ngai tua chun zom tai la pakhat le che kan ti lok tiang mathaya bung ruk chang som pakhat lal ison tong trai da min zir tir na kan ti hian kan huwa voina hian kan ei khop cho min piang che ti kan huwa hei mi chen ka chuan le mi tam tak chuan in kan mo to pathian he na di la to in che kho le mo hau sak lampang hei chu pathian thu ni vak lo ison tong trai da min zir tir akala ni kan ti ni mai theya ma se ani chia lo mai thei helai hian ni tin kan ei khop cho ati lai hi uluk taka zir ngai lai ta chu nia ni tin ti hi agrik tonga chon te han ti ve khang lang ni lai kan pastoroma epi ousios ti tongkam amang ani grik tonga epi ousios chumi epi ousios chu makdeu chu mundang ayan mu tu rom mi alo he thu hi didakhea vai khatalam le ti lawa chuan pathian in lali so Christian tong trai dan min zir ti ra hian helai thu hi vai khat chi alangani epi ousios epi kan ti lai chu hei lira hinga anat na lai mun ber epicenter kan soina lai tongkam epi hi ania ousios ti chu thil ani na ti na niam chu sumi patni in zom kho ma chu nia grik tong a hian khoya ma mu tu ri om le to lo re re he thu hi trong le tu teng te hian vai hian ni tinin tian le hi hriat thiam harang re khopa ma se roman catholic hoin an catechism a chuan helai hi epi ousios hi chu thil chung nung ni na chung nung ni na sang filor soina ani atia sumi e nga tanga han chiar hian omzia hi nei thuk zual tain ka hria lali so Christian mundanga vana tanga lo chuk chang ani chung chang te asoya chang nung ani zia chung chang te asoya chumi ril ru tang chumi context atang chon an chiar tai la ni tin hian chang nung vana tanga ron chuk chang chung nung filor ni na filor chu pathian he na dil turin heta hian min lo zir ti ni ta se ai me zo ka ni tin kan ei khop tok ve lek cho e dil ni satia lovin khang kan soi dem te na chan chu kan bible hi house lu tuka ulup taka chhiara zir hian a context kan ti te a content kan ti atang te a genre a engzia range ni ti atang te a kan bible ni kan chhiar ani chuan om zet hu zo ngai nom zo ka hi alo tel thei ani tharal nun chom tu tak tak te zanina hian thil enge mozat pali kan soya Lehkhabu chhiar hianin thu min thiam tir kan tia ril ru ti hrisel kan tia ngai tuana ti them thiam kan tia tin Christian te tan chuan Lehkhabu chhiar kan ti turan ni hrim hrim kan bible kan chhiar kan ti turan ni hrim hrim kan ti ani zanina hian kan ho tang hian homework kan nei ka hria bible kan chhiar pialama hian Lehkhabu dang te chhirila kan nun alo ho sanga kan ngai tu na te alo them thiamanga kan ril ru te po alo hrisel don ani lalpana thu kan zatan no som se